ole ka thon thu chiar lo ngai thatu te chibai le ve pule man lai hian thingtlang khote reuh te maya hian papakhat je ka hi a oma ama chu mi hlim thei tak mai ani wangin an khuami te chuan je hlim thei ati in a hming chu an phua sakani je ka chu engdin hmuna po ding ma sela mi hlim thei le thil engkim mai a eng zonga thlir thiam em mai hi ani a chu wang chuan mi te chuan an ngai na in kholaya a han kal chua chang te po chuan ama lo biak chu an chak thin em a je ka chuan kholaya mi a to piang te chu thata ka lo dong songin an laka chuan lim hmel a pusang reng thin ani je ka chuan fapa pakhat hi aneya a fapa chu khovela anei thun liao ani wang chuan adwa tin a hmangai em a a fapa hming chu hen selani in mi panau pang mel tha le duom tak mai hi ani a fapa hen sela chuan nu anei lawani ti po in shelo hial khopin a fapa chu a en kol tha in pa ni chu atlin hle ani je ka chuan a fapa tan chuan ei tur risel tin reng te siam sakin a fapa chuan thata kai ei tur te chu ai theina turin alo fui phur so thina a fapa chu nopang ani chung zong chuan ni tin vai taka bualin thumnu vai thiang hlim takte a hak tir reng thin bokani ni kha chu hen sela chuan bola chu pahop mek lai chuan bol chu chhuata titlapalin a ke dar tanuai maya lung chetakin a chapta hliam maya je ka chuan a chap thom chu lo ria in aron kal ngal wata hen sela hna chuan a poi leinem ka fapa bol chu athar kan leile mai dona lom lungai du ma ta che ti in aron nema bola ti ke wanga apa in haumia lo wang chuan hen sela chu alomin apa in thara leile tur thu te a soi boka wang chuan lim takin anui vele theita ni hun te lokal zelin hen sela chu tlangwal mel tha em mai alo ni ta a an khwami zong te chuan hen sel mel tha a ti in a ming an phua saka hen sela chu kholaya a han kal chua ve chang te po chuan nula te chuan an lo thlir ngoi mai thina ama lo betu ni te chu an chak thin em a voi khat po hen sela chu ani lampana ho mek lai chuan kholaya chuan coconut zuar tu nula pani te hian an lo bia a pakhat jok chuan a thianu hna chuan ente chu hen sel mel tha a kan lampanin alo kalani hi ati a thianu po chuan a mel han that dan em hi mumang angmai ani lom mole ti in alo soi ve boka hen sela hna chuan coconut tui a in du le du lo te an lo zota hen sela chuan kalom hle mai ma che ni danga tan ni jok mai ro che tuna chuan kapa hna ka ho phot angai ani ti in nula te chu alo changa nula pakhat jok chuan je putaramu ipa chu min lo biak don nia alo ti a hen sela chuan ole te reng mai kalau biak ngei don che nia ati a tuna chuan je ka chu alo upat tu awang chuan hlim hmel po apu hlei thei to lawa kholaya po akal chuak to ngai meu lawa chu wang chuan an khwami te chuan je hlim theia ti to lovin je putara ti in a hming chu an phua sak le to zo kani ma se hen sela chuan apa chu a hmangai in aza pui ngai reng lawa duat le hmangai taka en kolin apa in amomo changa piang chuan englai po in apa kianga chuan a om reng thin ani hun engemaw chen hnuwa chuan hen sela chuan nula hmangai em mai hi atung ve ta a chu nula chu lc ni in ani po chuan hen sela chu alo hmangai ve em a
an pahnih chuan in nei te an lo du ta hiala je karim ti pui na nge chuan in nei in nupa a an lo in siam ve ta ni a fapa hian selan nupui hmel thatak mai ane wang chuan je ka po chu alom hle a ma che an ma chuan engthil nge lo thleng don a shebik mia lawani anin nei changa thlare lo te a chuan elsi chuan ami zia dik tak chu aron tilang chan ta a apa laka changa apasal hen selalak shan chu athil tumber ani a ama chu mei chefing tak mai ani boka wangin hen sela apa laka changa ajil ru lak shan dan chu athiam em a atum ange chuan apasal ril ru chu ahne dewa hen selan apa ahmanga em na le angai sak em thin na te chu zoi in alo re ta tiala kong tin renga chuan apa a in anupui chu angai poimo to zokin anupui chuan athunun hne to hle ani nikha chu hen selan apa in cho e to le to lote va en atum mek lai chuan anupui elsi chuan khoyangi kaldon ti in alo zota hen sela chuan kapa in cho e to le to lo va en lok katumani ti in alo changa elsi chuan englai mai po hian ipa ringot hi ingai tua bi reng mai keima te po hi mingai sak ve da che inupui kani angin kalaka imo phurna te po hi len chwa tum ve jok da che alo ti a hen sela chuan ni e isoi di kalom ibula hian kalau thu ve jok ange tuna chuan hlim devin om to ro le ti pa in apa bula vakal talau chuan anupui bula chuan athu tamai mai zoka chudiang chuan mei che chual tak mai lc chuan apa ama mangai em tu laka tang chuan apa sal hen sela chu lakshan dan jungot chu angai tua ta char mai ani anupui ti lung oi lo a hlau em awang chuan hen sela chuan apa chu angai sak thangam meu to lova apa chu a tha em ti endik tur le kom hlim tur po in apin dana chuan akal khat ta em mai ani chudiang chu adin mun alo ni ta ka wangin je ka chu akwa harin amal thei em a afapa ahmangai em hen sela hne na chuan alungai na te le aril ruwa thil om te po chu azoi chuak ngam talawani ama in chunga nge chuan je ka chu alo chep so ta em a lc chuan athil ti chu ala du tok mai lawa apa laka changa apasal alakshan nuwa po chuan apa ina shom ati dan tur ber chuan achi chhun zom ta zela hen sila hne na chuan ipa hi englai mai po hian amhil ringot mai ahnar ri te hi beng cheng ka ti ni chu wangin muhil reng lo turin shilro ti te in a fui porta a hen sila chuan anupui thu soi chu zom zelin apa hne na chuan chuna te muhil thin lo tur le ring tak ahnar to lo turin a shil le ta ni anin neya changa kum khat alo liam nuwa chuan hen sila le lc chuan fapa du em mai hi an nei ta a ahminga tan heria ti in an pho a tupa heria ane ta ka chuan je ka po chu alo hlim ve le chan ta a atupa heri chu ahmanga yin adwat em a ala chung thei ma chang chuan lim taka in fiam puin abemol mol reng thina ni ma che chu po chu nu chual tak mai lc chuan alo ngai theile talawa atupa heria wanga je kan hlim mel alo puthar le ta po chu angai theile ta chuang lawani chu wang chuan an laka changa apasal pa chu dabo dan tur angai tua le chan ta a nikha chu hen sila hne na chuan hen sel nang hian ke a yin ipa hi imangai zo kani ti in a han soi ta a hen sila chuan
nilo ve du tak chu tiang chu ni hlei nem alo ti vata elsi chuan ole ani chuan engwangin nge ipa hi tar enkol na ina kanda mai lawang ni ti in hen sila hne na chuan a han soi le ta a hen sila chuan nilo ve chu tiang chuan kan ti thei lawang he in hi kapa in ani a chu ba ka kapa hi kan fapa he ria engkol turin kan mamo pokani ati a chu tianga apasalin a han soita ka chuan echi po chuan hen sila thu choi chu dikin a shevele ta joka a chan chu an fapa chu note engkol ngai rualek alani wang chuan in chung na zong tele an fapa note engkol chu atan chuan a ha thlak don ani ti a hriat wang ani ti chuan hen sila hne na chuan ole isoi dike ma che hetiang reng hi chu ani theidon mi alawania o tuna changa hunrei lote a hi chuan ipa hi tar enkol na hmuna chuan kan da tho turani ti in hen sila hne na chuan asoi le ta ni hen sila po chuan ole te reng mai du tak iduang chuan ni ro se alo ti vele vata heria piana changa kumria ta alo liam le nuwa chuan je ka chu alo chaklo chu tin alo tar zwal tel tela akho mu te chu alo via lo chu tin ari hriat na abeng te po chu alo chaklo zwal tel boka akudle ake te po chu alo khur ran ta a chu tiang chu adin mun alo ni nuwa chuan atupa heria chuan aphak to ka ngai sakin aduat ve thin hle ani chutia akudle ke te alo khurtang nuwa phe chuan atan thil ti engkim alo harsa zwal ta ema chu ai ve lai po in fian te chu nge takin achel thei to lawa ni kha chu an chung ko a chu anei holai chuan je ka chu akut akhur na sat ema wangin fian chu chel nge thei lovin athil swa sa te chu dokan khuna chuan ati bopal ta hlau maya chu lc thinin atwar talawa thinrim mai hian engthil nge moi ti tak mai le kha dokan khuna kha bazara man to taka ka le ani sin tu in nge sufai theita ang ti in alo win tuara hen sela chuan anupui thinrim chu khapdai alo tuma khonga in beng dai sham te du tak a han ti vele chuan anupui chuan thinrim mai hian in beng dai tur ten min ti amu tu nang din huna hian engtin nge mo ka in beng dai theite lulang ni he dokan khuna hi engtiang takin nge ka ngai nat nang hian ishelawani hi alo tile ta jek maya anupui ti lung oi lo chu a hlau awang chuan hen sela chuan ti dan tur a han ngai tua wanga ti chuan chumi tu ka tang chuan apa chu anjinga chote eitir ve to lawa ama a chauka kil khata chuan eitir mai chu tha in a shetani ti chuan chumi tu ka chuan puje khongai thlak tak maya chu anjinga chuan chote ai ve phal to lovin chauka kil khata chuan bol mangin eitur te an pe ve ta a je ka chu ajil ru na in arukin amitui te chu ashu a bol chu choi kangin eitur te chu han a han tuma ma se akut akhur na sat mawang chuan bol chu chel nge theilovin vandwai thlak tak mai in chuata chuan a thlau ke palle ta hlau mai ani chu amau nu lc chuan ron hule in aron thinrim le ta ema puje ka bula chuan ron tlam phe ngalin engthil nge mo iti le tak mai hi le he bol hi amana tau te mai chin ka pasale na ha taka atho chua sa te hi nang hian holam te in I khoral zel mai chu ni hi tuna chuan bol thataka e tur pek chepu nang hi chuan I phulawani hi nang hi chu kan chung ko tan hian har sat na thlen tu mai ini hi ti in a an khum le ta phiar mai ani je ka chuan engma asoi lawa
ngoi rengin ami tui chu atling pam mai thunga chung thil thleng zong zong chu naupang te heria chuan kil khata tangin alo thlir ve renga anu le pa ten apu chunga an thil ti wang chuan alung oi lovin apu chu alo khongai hle ani afapa ne chun amanga em hen sela le anupui alaka anje du dan chuan puje ka chu atiril runa ema afapa je kanau panlai te chu amitla chuan alo lang wara je kan do kana tanga bol athauke palaya lungai lo tura alo hnem lai te chu amitla chuan alo langa putar alo ni tak nuwa akuta khurna sat awanga bol ati ke palawanga afapa nu puin chutianga ahau chiam mai le afapa ina athawang ahau ngamia lo mai chu shiomati in ajil ru chu anawong mai ani ti chuan chumi tu ka chuan hen sila nu pui chual tak mai lc chuan je ka chu thingmanga chiam bolin e turte aron pe a je ka chuan lungai tak chung le ngoi rengin e turte chu alo eya abula chuan atupa heri chu lo thu ve in apu in thila aizo ma lo chuan ngoi rengin alo thut pui ve char mai ani chutiang chu je ka din mun chu ni in ani tin hun chu lungai takin amang liam ve zela apu chu alungai in aril ru ana hle ni ti te heri chuan alo she thiam ve veka chuwang chuan apu chu akhongai in apu laka anu le pa te dan chuan ati thin rim thin hle ani nikha chu hen sila le lc chuan meilum an ai du na me chem na bula chuan heri chu thu in thingbung mang hian thil engemaw hi arem khoma lc chuan hen sila hena chuan ente kan fapa te reuh hi engthil ngemaw achiam hi le a han ti a hen sila chuan heri hena chuan boya engthil nge ichiam do na kan in tur isadonem ni ti in a han zota heri chuan nilove intan in choina turin bol ka siam sakdon chawani hi alo ti a lc chuan makti mel em ai hian engtin mo kan choina turin bol min siam sakdon amu ma che thingmanga siam bol chu kan mamo hleinem alo ti a heria chuan ni e tuna tan chuan in mamo ri lo reng ani ma che kapu anga in upat ve huna chuan thingmanga siam bol hi in mamo ve dona wangin tuna tangin kalo siam lo kani hi ti in anu chu achanga an fapa no pangte heri an achana chuan hen sela le lc ril ru chu akhoi ta hle maya an thil ti diklo zia te anin che chuak ve ta a hen sela chuan lc hena chuan du tak keini hian thil chual yan tak mai kan lo ti reng ani hi ti in a han soya lc po chuan ni e keini hi eng ang takanun rong nge mo kan lo ni le kan fapa no pangte hian kan mit min ti men sakta ni hi tuna tang chuan kapa hi dua takle mangai takin kan enkol to don nia alo ti ve boka ti chuan chuta tang chuan hen sela le lc chuan puje ka chu anjinga thila e ve te an phal le ta a chu mai chu nilovin dua takle mangai takin an enkol ve ta a hen sela chuan apa chu naupangte ani lai tanga nu anei lo po shelo hial khopa dua takle mangai taka lo enkol selian tu ani zia te alo she thar le ta a chu wangin apa ril ru tina tu ni to lovin dua takle mangai takin a enkol ta zelani ole tuna kan thon thungai thlak ta ka tang khan keini po hian zirtur poimo tak mai kan nei le ta a kan nu le pa te an lo upat nuwa po an mani aya thil ti thei zo kan lo ni nuwa po kan nu le pa te musit mai lovin kan ta na an ti thin zong te kha sherengin
dua takle mangai takin kan enkol ve don nia kan nu le pa te hi kan le pathian an ni a an ma ni jan pui le mangai let ve hi kan ti turani ti sherengila kan nu le pa te rilruna le sheom taka kan siamani chuan pathian mal somna kan dong the ngai don mia lavani ole tuna chuan bible chang kalau chiar le ange FSC bungruk chang khada changa chang thum naupang te u lalpa a chuan in nu le in pa te thu zom ro u chu thil dik ani chi a inu le ipa choi moi ro chu thupek tiam ne masaber ani chu te chuan ita na tha anga leya hian idam rei bokang lalpa na thu kan chiar te mal som ro se in vai in mutui mang tha le ve kule